Vawiin hi May ni 26 thawhtan ni a ni a, Lengpui Airport kawng lengte kai lei dawh thar kha eng nge an dinhmun inthlir ve leh zuai ang aw. Hei lai te pawh hi hei an lo thiat tawh a. Lengte kai dinhmun leh rail station dinhmun. An en chiang chin ang. Zawh kai thei tak maw theih loh tak maw. Engtikah nge an hawn an hawn dawn an zawh dawn tih te en chiang chin ang aw. Umm hei a innghat tawh a helai hi inngahna a ni a rin aiin hna la tam dawn riau mai a hei mihring kalna tur pawh kha rod an ram tan phei chauh a tihian hei mihring kalna tur a ni tichuan hei hi tuna kan lei zawh hman mek kha. a ni a umm chuan kan en chiang chin ang eng angin nge rod hi an ram tawh an phah tawh an phah zo tawh em tih te helamah hian mihring kalna an siam leh dawn em tih te. E aw an siam leh tho dawn ni hi helamah pawh mihring kalna tur helam phei chu an la phah phei lo hrim hrim a rel chauh ti hian a la thlawk phei a ni a lehlam erawh tlem an ram phei tawh a umm in zoom hla leh chin ang aw hei an phan tluan deuh thaw tawh emaw tih tur a ni. Chuan kan zu kal chin ang helai hian kan lawn chin ang e hei lawn a har hlei nem hei aw hei hi mihring kalna tur a ni a a sang nge sang lo ta tang hian thlir ang aw. Hei rangva hi a khawng vek a ni hei kan rapa ti hian rangva hi khawng vek a khul umm kal phei thin ang. Lui laiah lui laiah kan phei ang helai hi chu a rel lian kan zawh phei ang. Rangva ah zawh phei lovin lui lai tak velah kan ding ang. Lui lai a ni tawh em aw kan dinna hi kan awmna hi umm aw lui laiah kan ding tawh e. Sang ve wow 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 a sang ve e khu lengpui airport kal hawng kal zut zut mai. Tui a la nu hrih hle mai vawiin hi May ni 26 2025 thawh tan ni a ni a tui a nu hle mai a la tam lo bawk a. Tichuan hei hi ban phun tawl kan tih tak kha a ni a a hnuai lam a foundation. A tha lo an tih kha a ni a, hei hi lehlam sum pawh an seng tam hman khawp in a rinawm a, a tirah te pawh foundation tha lo te chu engineer ho in hriat awm tak a nia ti khawp a an siam zawh tawh hnu fe ah a foundation a tha lo ang an han ti leh chu mak danglam hle mai ti khawp in an phun sum tam tak a liam tawh a, chumi hnua deuh ngam lo va. An han pam tul leh ringawt hi chu A foundation a tha lo an tih hi tak tak nge dawt chu kan hre lo a marawh chu tha lo tha ni se chuan hetia dawh kai thei tawh tur chu a ni a umm hei hi kan helam hi lengpui lam a ni a lengpui lam a ni a helam hi Aizawl lam a ni tah sawn umm. A ban rel tih ran khaina te pawh an hriat zo deuh tep tawh a kha kha vawiin May ni 26 2025 thaw tan nia kan lei dinhmun chu la ni a hei hna hna chu la tam khawp mai hei mihring kalna tur a ni a rangva chauh an la pha a hei hi rod an ram khat phei vek dawn a tunah hian an la ram. Lo tluk a la ni a hei chhe te an rawn ram tawh a an rawn phah tawh a lehlam phei saw chu an la phah rang vak pawhin la phah lo hrim hrim a ni tichuan helaiah hian kan lut chho chin ang umm e hei chu an thuah a nih hi hei a chung leh hnuai ah hian rod phah phei a ni a hei hi cement an chhunna tur a ni a chhah tha dawn khawp mai a chhah lampang hi khawi maw kan zen thin ang e umm ka kut phah beng umm fit fit chan ve vel a nih hi a chhah lam chuan an phah zo deuh vek tawh a helai a chhuat tura hi chu rod hi chu an ram zo deuh vek tawh. A ti hian a kal phei mawp mawp theih a a a an ram zo chu ni tawh mai ni hi a hei chhun theih chu ni deuh der tawh mai helai a chhuat phah lei chhuat phah hi chu hei an ram zo tawh a amaherawh chu sir leh sir mihring kalna tur kha hei heti hian a rel chauh a la thlawk vuh hlawm a ni helam hi chu ti hian a la thlawk vuh hlawm mai a lehlam lehlam mihring kalna tur siam zawh phawt hnuah mawi takin vawn ban nen an han siam ang a chumi zawh hunah chuan an han hawng dawn a ni a vawiin May ni 26 a nih chuan thla thum an zo ngem tih a ni ta May June July August August September tih velah chuan zawh mai awm tak chu a ni a hna vawiin hi hei an chawl tlat mai a enga ti nge mawni hnathawk an awm lo va an chhun chawlh lai nge mawni dawn ni umm lai hi tawng kan hnuai hi a ni leh ta a ni e sang hle mai kan zuang thla chhin dawn em ni aw sang vei vei ve chuan luang thla dul dul mai a ni tikhuan sairang lamah a luang thla a ni chu chu hei hi Aizawl lam kan tih tawh kha rod chu sawi tawh angin an phah zova umm eee siam zawh hun chu a nuam dawn khawp mai hei kul pup mai a tichuan helaiah hian rawn kal thla lampang khi khi lamah khian an rawn chhuk thla a chho lampang hi helaiah hian an phei ve leh ta thung a ni a tha e hetia kawng hnih a awm hi hma chuan innghah ngai a kan zam rei thei khawp mai a marawh chu hei chho leh chhuk inpelhna fel tak te hian an han siam ta tha hle mai aw. Hei kan lei zawh lai a ni a tichuan Lengpui airport lam ti hian kan hawi ta chiah a ni umm a chhuat chu hei an chhung har a vak dawn lo niin a lang e a ram rod ram kan tih a kha an ram zo vek tawh a double in an ram a hei a tha khawp mai rod chu a lian lem lo. Khawp mai marawh chu a rel kha a rin hemi a rel phei hrim hrim a hi hetiang ang inkilh pheina hi tiang hi hei a zing hrim hrim a ni pup pup mai a a van tha dawn em khawnge a sirah hian kan kal leh mai dawn mi niang. He lamah hian zu chhuak thla ve leh hrim hrim ang aw wow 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 sang ve sang ve sang ve sang ve eh wow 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 sang lutuk eh tah hian kan lawn phei chhin dawn ni aw hemi up rel phei ah hian ka va zawh phei hram dawn em ang chu aw. Umm sang ve khawp mai khu umm a va zawh kher lo mai ang min i a em mai ngam mah la i a em mai an tih palh ka hlau hemi a thlawk phei a va zawh kher hi chu hei a sang riau mai a chuvang chuan zawh kher lo mai ang umm. Hei helam chu an la siam lo mihring kalna tur aw tichuan kan let phei ang a was he lamah hian kan zawh phei ve thung ang. Umm. Aw hei hi Sairang Sihhmui peng lei kha ni a vawiin ni 26 May 2025 thawh tan nia dinhmun kan han en ve leh zuai dawn ni saw lei virh tunnel kha he kawp pum mai saw saw chu chaw a tawi a ni saw saw daihlim tlem te umm. Tian eng nge dinhmun an en zuai ange. Aw khu khu ni mihring kalna tur chu khu an phah zo tawh a a sir leh sir ah khuan khu khutiang khuan phah zo tawh a mihring pawh duh duhin a kal theih a hlauhawm loh a ni. Umm a san chu sang tha vai vai khawp mai tichuan lei hnuaiah aw rel kawng pawh khu eh an colour tawh an colour tan e tihian motor kawngpui hnuaiah rel a rawn lut phei kha a ni a tichuan hei hi lei a rawn in nghah theihna a ni tichuan an thawk ve zel a. Tichuan sawmi a station tur a saw kan han la leh zuai ang. Umm hei hi lei hnuai atanga rawn chhuah lehna chiah kha a ni a enge a dinhmun inthlir phei teh ang zur zur mai a a lai tak atang hian in la phei ang aw umm hei hi sih sairang rail station tur a hmun kha a ni a hei hi an la peih lo viau mai a rail kawngah erawh an peih tawh a a rawn lut tawh fo a amaherawh chu a bul vel a ehh engkim mai hi building te peih fel a la ni lo nasa hle a ni. Hei hi vawiin a dinhmun kan han tih lan thar leh ber a nih chu a rel kawng hrim hrim a chu peih a ni tawh a tihian kan hnuaiah khuan rawn chhuak a rawn chhuak phei a ni umm helai khu a tial mawi deuh mai a khu tikhuan a zui ral a tah khuan umm. Kha kha vawiin dinhmun chu a ni a a bang lehlam lehlam bang tih vel hi chu a tawlh lo khawp ang an siam dan atang hian terrace ang maiin naupang an siam a building mumal an awm lo a nih chu umm hei hi tun dinhmun a ni a tichuan. Lei a rawn luhna hemi kawngpui atang hian thlir vel a zuai ang hmiang. Umm khu khu lui hnuai hei kawngpui maw kawngpui a ni a ti hian umm heta tang hian thlir teh ang Aw tihian a chiang awm e.